Ole, chỉ vậy là vất ole. Kan puai na tam tak thlalak size alien kan lak ti vela kha computer b ka a solve na kan video kan siam le do na thuma kan ei do lowanga ka phone in ngani thla kan la a geotag camera in chu hei hi nia en chin te la hei kan la a alien theng berin kan la a mo chuan hei hi a size ka ti te do ni hei hi a size hi kalak tir khan a size hi hei 5.35 MB ani a mo 5.35 MB ani a chuan tuna hian hemi thalaka hi a properties kan an chinanga a properties a hian 5.10 MB ni a lian khop mai hei hi tin tuna hian ka phone atren ka la lu ta hei hi geotag kan ni to lo ani mo geotag kan ni to lo a upload thei to lo sa prim tu na hian photana masabera chuan hei hi tian antenna na hei hi te ka la lu ta ka ti te chop don ta a khate ti te lo po khan a masabera chuan a process dan oma chu antenna na in thian pa khan a mo thla lo la ta a geotag camera khan chu whatsapp a in thon tir la image pa nga in mo file ni lovin whatsapp khan image khan in thon ta me ula chuan a size kha a reduce sa shrim ani asai sakharon te to sa shrim WhatsApp in don chon chu kha WhatsApp mi kha computer a in la lu tanga mo hei tu na ka la lu to ta hi ni ta chon hei hi geotag in siam le don ani chon ke chu tu na chon hei hi asai WhatsApp in thon ani lo wangin soyang khan china katilan ang khan asai sa hi lien ni 5 point something de la ni ta chu a resize na tu ri chu software chi sang oma in du mang theya ta hian open ui ta hian hei Microsoft Office Picture Manager te oma Paint te oma WhatsApp mang te pan hei tiang te po om ta a tuna hi chuan all samjong in Paint mang hian ka siam mai anga Paint hi Microsoft Paint khania engeni phone a po sorry computer kha chuan chom sa vek ta a chuan hei Paint khani ta tuna hin Windows 11 ka manga ke chu Windows 10 ne khana view hin ang lo deuh mai the ni chuan hetlai hian resize and screw a omani mo control W asot kat ki chu chuan he thalak hi ka resize don ta 5 point something vel ani a MB kha chuan kan resize anga tila hian a pixelina resize theita 4080 into ani ta a hi chu a percent in ka ti mai anga mo 50% in a half top in ka ti niamang a half top ti hian tuna hian a thalak size hi engani 5 point something MB ni ta a aha 50% nakati te thian mo percent 50% nakati te thian achan ve 2 point something kha ani chuang lowania mo chuwang chuan e application manager khan nakina focus katilang tel thawanga tuna hian 50% in kati te ta a mo 50% in thalaki kati te ang thalak kha lo te chuan ka save anga save asin ka kalang ka save ka ti top chuan hetilaya ka original file khan chuin save ta tuna chuan original file kha thil danga kalakman le do wangin save asa ka kalanga jpeg ka tianga athalak minga hi test ka tiang test chu ka save anga e ka close anga chuan hei test alon ta ni no alem hi chuin ang veka hei hi a size kan enanga properties a size kan enanga 1 KB sorry 1 MB lo tling to lo ni 973 KB lo ni to hei hi a size a chuan man tlak to chuan na china 50% kan tia kha eta hen thil dang mai kan tile chin lokanga Microsoft Office Picture Manager kan mang chinanga chuan headline picture a resize a oma headlam pang size a hian hei percentage in kan tianga 50% tho in kan ti te chinanga 50% in kan ti te chuan ka okay nga chuan ka save as leang save as a test true kan tiang test true chuan ka save ta a hei ka close anga hei save ka save don lo ka save chuan original kha azugin thlak tel don chu wang chuan hemi bi ka save lo anga chuan test true hi lo ni ta ni 50% ve in kan ti te a test 1 hi Microsoft Paint pangin kan ti te a test true hi Microsoft Paint te ka ti Microsoft Paint pangin ni hei hi Office Picture Manager in kan ti te ta hei khi ti da ringot pagina lan ki property sang kalanga chiang zo kang
50% ve ka ti te ta kha hei 2.7 MB de la ni hei hi chu test true kha chu mo chu wang chuan 50% aya te angai tin ani chu heta Windows Picture Manager o Microsoft Picture Manager kha chuan 50 ti kha chuan azat ve vel chin atla niam mo MB kha chuan hen 15 hemi angai hi 15 ti te non le la 1 point something vel atla niam mo 45 vel ti te le ta la 1 MB tling lawang kha kha kan shredo ni a edit na a ti tet na a size ti tet na he chung paile photangai a size ti tet na kha chu ang software po mang ula kha kha chu thil poi ni lo ni ti khan thalak chu hi kan nei ta hei hi a size po adik to chuan hei hi amaro chu geotag kan hi to lo wangin hei geotag ka kan siam le don ni geotag ka kan siam don chuan online anga ya kan honga nga online anga ya chuan online chuan hetlai ka mang to geotag photo online ani lo chuan heta om lo chuan geotag photo online ten in zong mai anga software hi website hi tam tak ka om ania tianga hian mo hei an en chin taul hei eng angani arong hi dang la heng ne arong dang lam deuh bik hi arong dang lam deuh bik hi chu ka mang chin to tina ka man chin to ho chuan a khoya po hi man the ve ka hetila noi mi kala man lo ho po hi man the ve ka kha chu nang ma nin lo in zong ve chin ula nang ma nin lo in en ve chin ula a man dan khain thiamang amaro chu kan hret tel tur chu hetiang ho hi atlang puin free le ngai te subscribe ngai te ni ve a tuna hemi ka man poi geotag photo online ti hi subscribe ngai ni a subscribe lo khan in log in khan ni kata thlalak panga a resize the ni chuan hemi geotag photo online ti hi chuan in log in kher ngai lo khan a free in ati thei bok ta heta hi chuan in log in ngai ta chuan log in ngai lo ni khatiang te kha in du kha in manganga hei kan mangange hei kan mangange a man dana hi chu a website a zir khan adang ve a chuwang chuan khalai kha chu a man dana kha chu nang manin i lo in zon chok ve te po kha angai don ani hetila hian drag photos here or click to upload mo i thalak du kha heta heni da lu tang chu drag thei ta a antenna na kan drag chinanga tian drag tian a drag the ni chuan khatiang lo po khan drag lo po khan hetila hian kan click anga thalak kha te si tiang kala lut the ni chuan hei tiang kala lut in load zo ta chuan in load zo hian hetila hian i thalak kha i thalak kha satellite kan on ve shum anga i thalak kha a location ni hriat angai ni a location ni hriat angai ni a location chu khonge om kan ti chuan thalak a vek hian enta ula allocation chu hei 23.733 hei hi i allocation chu ni longitude ta hei hi ni ta hei hi type lu in tum chinanga 23.733 mo a type lu thengem ka hrachi alova 23.733 chuan sorry 92.710 hei zoki 92.710 ki type thei ta lo chi ta ni a type thei lo ta chia chuwang chuan hei hi ngai ni a englova hi i appe ma se appe sina page the ni chuwang chuan kan siam thale lokanga notepad kan honganga notepad a hian hi kan payanga 23.7337 thleng kan lang space kan tianga space pani 92.71068 thleng ka tiang chuan hei hi ka copy anga chuan geotag kha ka lutanga ta ka paste vek anga mo ka paste vek anga chuan hemi china hi along chi tin hi ka cut chuak anga heta hian ka paste vele ang tikhan tenta hian tikhan lom ta chuan a geolocation a kha tikhan kan paste filta ni chuan kan paste filta hetilai hi chuan allocation kan siam zawa a noi hen en taila mo hei hi heta hian ta hian lom ta hei existing geotag show tite oma keyword te oma description tite oma categories te po hei du in thlang theya mar chu thlan lo kha poi ka tilowa in du chon in thlanganga nge thlan tur chi te omem logo photo ti engvel ka omta cover photo profile ang chi te omta hei chu ka soidu lo mayang chuan hetiline keyword and tag om le ta
keyword tek te po in du chuan in da theia description point da theia maro chu da kher kha tul ka ti lova chu kan ke chu ka da don lova chuan hetlai hian mo hi aron omani hetilai itai pa hi heta hen ron lut a geotag tur ka he thlalaka geo location ajuk tek tur kha tain ron omani chuan heti aron om to hian hi control zoom allocation hi mo hetilai location ka chute hi kan en chinanga kan in atang kala kan school atang kala kan ilova hi ina china atira khan lo mu karinga atira han control me ngai ni zoom don hen mo ba ki chu kan scroll mai ta khe ke scroll ko use control me te la ngai zoom don khan chuan ki allocation ki hetilai location ka pe ka hi kan in ani kan in ki lekina aron leng du ten om chuan kilai ki kan in ani hemi taka hi chuan hi allocation ni ta amaro chu in school ani kha chuan khaten juk zoom khan in school lang don ni ilak na hemi location ni pe ka hi mo 23 point something le 92 point something aka tikhan location a dikta a hei chu du chuan kan school po kha ka ti thei thowa hei po hi allocations school locations da lu khan ni maya khala kha kan man thiam turanga ya chuan hetla hen engma keyword le description vel ka da don lova chuan tila hian right exif tek mo kan tek don ani thlalaka hian he geolocation hemi location kan da hi kan tek don kat tekang tikhana lo in tek ta kat tek zo chi khan he tilai photo tek lo in ta photo khan location a in tek to chuan a in tek chuan ka upload ka download ang kha thlalak he tilai ka nei sa ka upload kha geo photo tek ka zuta a chuan ka download le ang chuan save location lom ta a hei hi te ama hian he tilai ama mingi te sania test bracket 1 ain tia hei hi du chuan i rename theia kha chui thu ni a test 1 tikhan da taila ka save anga chuan tikhan he tilaya kan pai de te hi chu lom te se he tilaya test 1 zo ka hi mo hei original khanita upload theilo geotag lo kha chon test 1 hi chu geotag ani to a hei hi computer tang hian eco club formation live a khan I upload thei chu geotag ani to ama hi geotag ani to in ji kherem ka hrechi alova digital signature te in pe time span digital signature hei hi kan unlock ange kan hriat pe hrim properties a enge danglam na adanglam na hi ka zuk mut phat chi em tila hian details a hian engma om lova emi zo ka hian details a hian hey location hetla hi location a in peto allocation in peto hei geotag hemi location a om lo chuan geotag khami eco club for life a khan update engani upload theilo ni chen hei zo ki original zo kha kan en le chin lokanga kha om lo turanga ni tilai taki kalo en ngai lova hei location om ve mi alo kha hetilai a chuan test 1 zo ka chuan properties a khan details a khan hetilai location om gps om to hemi gps om chuan he thalaka hi I upload thei kha computer manga engeni location thalak I copy lu to I upload thei to lo howa kha khatiang mangkhan upload thei turin siam thei ta athala ka lian deu ni ilola ai lo lian ani alo lian palani chuan ila lu tanga itite anga emo whatsapp in thon tiranga whatsapp in thon chuan in reduce sa in compress sa size lo te sa 1 GB ai te khan computer ai lak lu nu khan geotag photo a photo khan geotag izuda anga chuan chumi mang chuan khami hemi geotag I download hi eco club formation live a khan upload thei to ni kha computer manga geotag online photo ti dan ani phone mangi chuan tlemin a boi thak dewa tin a fc om lo ani mai the kala mu fu chi alowa englo howa hi chuan engai ni iphone kan ti ho apple howa hi chuan ama hian
akeng tel nga la android thawain kala mu fu che lova kan alo omani chang kan zong zelanga phone atang poti thei tur te pon kan ngai to nga tu na mi bi khichu computer atanga geotech dan ani a tu na computer kan tiang che hian chrome kan mangta a chrome mang tho hian phone mi po kha idu choni ti thei tho ani website hemi online mang hian computer tiang chen mar chu phone a chon en na boi thlak ta a he tiang te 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 na lang thlata khoi vel te kha boi thlak ta a copy paste an ti vel te kha boi thlak ta chu wang chon phone atanga ti don pon khalaya kha chu kan la ron zong zelanga a om hlo ani chong kan in mu ni chuan kan in hrilh zel don nia kha computer manga photo geotech da dan chu alo ni tani khatiang khan tunan ku thlalak pakhat che kati thlalak dangi ti chuan hetila hen thlalak dangi upload lenga entina kan upload le chin lok nge angai tho thlalak ti jok hi kan upload anga alien jok kha hemi website bi ka hi chuan mo hemi website bi ka hi chuan hetia upload zo chia hian hetila hian athar tur hi ron omsa tin allocation poron omsa vek amara chu website danga chuan hemi hi ashana ron omlovin ama hemi zo ka hian zukring ngal chu kan thredon ne chu wanchen I website mana geotech website hi mana zir khan a khoi dan hi adang lam ve don ani khalai kha chu adang lam kha chu mani ni loin zir venga ati dan kalpunga chu kha ani kalome